local thing. New market. Oh, just tinggal baru mau bukti applicant name ini local main name kata dia. Tu mungkin. Benda lah nak pun mau. Job Christian ni hogan. Patihan tu jain semua patihan. Akan pain Mizo tihan. Burma kan tu nak tekan halau dia. Channel kan tu. Technically cuan dan mau cuan foto refugee pun ni panawa. Illegal immigrant dia. Soal ni dah cuan. Aron lu katang zo kau terang pelcang kan soal ni mal. Mantin mal. Ole amasain clear tu lengai thatu zong te in zawain chibai ka buk chewa do sang sang ber kalhan buk chewa ni. Ole tun chuma chuan hei Hriata Chhangte in FBI Mizo special report group a Mizo tak zelin no ti thupui manga athu jiang ainom tak hi kan ngai thla ho le don ani tunai lo ngai thlang o ABCDE 1 2 3 4 5 Hriata tun naya I podcast le an kom na che kalo en veloma barmarama Mizo te din mun hi Mizo te hian in lo shelo hle ani ti a hriat khop mai tun lai ral tan boroka Burma zone na thak in lo mi kwal ho tam ber te kha barmarama po Mizo do ngar ho Mizo chu Burma po rabe tum tlat te an ni loma chuti angani nuwa Mizorama anon ral tlan chung po in chu kan Mizo tong ngei mai mang chuan in unaw na tinghet zong ni lova naljel si in Mizo te do nan deu so nan Mizo tong an han manglek phe hi chu Mizo pa thinlung hi alo na ve thina sin chuta Burma zo na thak ho te jinga in ti Mizo le Mizo do tlat kanin ti sang ve noi ti la min hriat pui bok si lo in man phangai don lo ani hi zoram thlengin an ron chok boi zau zelani bere Mizo te la in min han vai nol boya Burma Mizo in tibik titana kan chen ho na boruak a hreum theidan tur hi lo don ve chin te o Hriata Chhangte na mai reply ka Burma Mizo unaw dik tak khovel khoi muna po in ti Mizo emo Mizo ni awanga Mizo 2 point torna chi rang mu sit na diriam na deu son ang chi Mizo in lo turin I phot chuan Mizo ten in thawang kanon hau ngam don ti lo hreve kar ula in harsat na torna chu Mizo te torna ani ve zel ani ti lo hrenon thin ro kan thlir mai top lawang chu tiani amai ro chu zona thak te hi Mizo ale Mizoram India hi center emo be samang lo chuan anamang in kan ding chuak thei ngai don lo ti hre chiang tu in ni ve tho wangin zol do le zualin ngama in lo in phaniam hret te po achul don ania luipo aluang niam piang fintu atamang hian zona thak nam bil thren khatin Mizo ti le Mizoram ti te hi chunglam program ani ti an la hriat thiam lo na thlengin hriat thiam sakram ram lo tum fan ru o chunglam po hian kan Mizoram le nam min hruai zel dan turte tun na international politics in lum le ta tangte po in a hriat thiam thei riak kurwa kania beidong tur khopin zona thak in zum kho movement hi kan na be hlom lo ania Mizo Christian Indian tribal takin Jehovah Jireh ti chung zelin mole ole khati zong kha ania Hriata Chhangte hi aron ziak tha thei khop maya tin khitilam unaw pa po barmalam unaw pa po aron ziak dikhle in karinga tin Hriata na chandana po hianin tha khop mai alom khop mai engpo chini se ngaidan sang piang theiani zela heng chungchang ateng te po hianin hemi barmalam unaw te chungchang a hianin thuin chu tamem emani chuwang chuan thlir tu lengai thatu zong ten khongai takin comment section lama in mudan lain ngai dan te khongai taka miron Thailand sakle clear tur chewin khongai na karon nge na tin comment section lama ma ni mishing puite musit le diriam lu tuka comment omlo ram theise du om khop mai kha karon soitel tral ani e like comment le share te tin mila subscribe lo te poin min subscribe zel tur chewin in khongai na karon nge non le mul bokani